Sanghnih 24 November thla ni 16 a ni a, hei tunah hian Buannel ah kan awm a, a bik takin thu leh hla huanga ka sangawi zawnpui Pu Vala Aizawl dur tlang a awm pualin Buannel video ka rawn la a, hei Buannel hi Zofa te tana kan hmun mawi leh hming thang ber a ni tih ila kan sawi sual tam awm lo ve. Khawvel dangah hei aia hmun hming thang leh mawi leh ropui leh mikhual hiptu tam tak awm bawk mah se, Zofa te tanah chuan Buannel tluka kan thawn thu luahtu leh hmun hming thang leh mawi leh nuam kan neih hi a awm lo a ni. Buannel tlang hi a sang khawp mai a, Mizoram tlang sang ber hi Phawngpui tlang a ni a. Tichuan chu Phawngpui tlang ai chuan ah Buannel Zofate hmun mawi ber Buannel tlang sang khi feet 200 chuangin a la sang a, Phawngpui tlang aiin Buannel tlang hi a sang a ni. Zofate hmun mawi ber Buannel atangin Pu Vala leh a chhungte a rawngbawlpui te leh a thiante ah Pu Vala kal tlanga Video lo en tute zawng zawng Buannel atangin chibai ka rawn buk cheu a, he video hi Pu Vala pual liau liau va ka rawn lak a ni a, Pu Vala nen hian Zofa te thu leh hla huanga ah hla phuah mite intawhkhawmna Aizawl ah hmanni lawka an buatsaih a inhmelhriat kan ni a, thu leh hla huanga ka sangawi zawnpui a ni ka han ti ve mai a, ka tluk loh pa a nia ah hawihhawm takin a ni khan neitu chan chang takin Aizawl ah kha hla phuahtute intawhkhawmna ah khan min lo welcome tha kha ka lawm tak zet a, Pu Vala pualin Buannel video ka rawn la a ni a tia kha ka rawn inhriat tir cheu a ni, Buannel atangin Pu Vala pualin chibai vek ule.